Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang. Psalm 34 na chang khatna atanga chang sawm zovin, Englai pawhin Lalpa chu ka fak anga, amah fakna chu ka ka a chhuak fo vang. Ka nunna hian Lalpa chu a chhuang anga, thuhnuairawlte chuan chu chu an hrianga an lawm ang. Aw Lalpa chu mi fakpui ula, a hming chu i chawi ngawi tlang ang u. Lalpa chu ka zawng a, tin ani chuan mi chhang a, Ka hlauh zawng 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 lakah chuan min chhan him ta, Hallelujah! Amah an en a, tin an lo eng ta a, an hmel te chu engtikah mah an zak lo vang. He mi rethei hi Ava tin Lalpa chuan a hria a, a manganna zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin. Aw Lalpa ṭhatzia chu temchhin teh reng u. Amah rin a nghat mi chu eng a thaw le? Aw, mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih rawh u, amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vang laite chu an tlachhamin an rilṭam ṭhin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Kan thupui atana kan thlan chu an tlachham lovang tih hi a ni. I tawngtai ang. Lalpa, zanah hian hun tha tak mai te min buatsaih sak vangin kan lawm a. Thlarau Thianghlim kan sawm leh che a, he programme ah hian Nazareth Isua chu chawimawi awm theihna turin i thu thianghlim kan chhiar kan sawi tur zawng zawng te nangin min tihnun sak a mal min sawm sak turin Lal Isua Krista hmingin khawngaihna kan dil e. Amen. Amen. Englai pawhin Lalpa chu ka fak ang a, englai pawh Lalpa fak thei nun hi a ropui a, chu chu kan zirlai ni sela. Englai pawha Pathian fak theihna nun hi Kristian nun vawr tawp kan ti ang chu. Paula leh Sila kha Philippi zelah khan zanlaiah khan Pathian an fak a, Pathian hnathawh ropui tak mai kha Natna leh lungngaihna tam tak karah pawh khan Pathian an fak a, chu an Pathian fakna chu Lalpa atan rimtui lo ni a, an mamawh zawng zawng an hmuh chak ber mi piangthar te, revival te, thil mak te kha kha zel chhungah khan a rawn thleng ta a ni. Chuvang chuan nangmah leh keimah pawh hian Fakna nun, englai pawh Pathian fakna thil tih theihna tui nung lui a rawn chhuahna tura Pathianin a buatsaih te hi a ni lo kan sawi thin a. Mite kan rel a, mite kan sawi chhia a, chutiang chuan rilru tha lo tak te kan pu thin. Chutiang ang nun atang chuan tlan chhuai duh em? Chu chu nge ni? Englai pawhin Lalpa chu ka fak anga, amah fakna chu ka ka chhuak fo ang. Lalpa fakna hi kan ka a chhuak fo ang. Zawlnei chuan engtinge a sawi kha? Lalpa kan hlimna leh kan lawmna, Pathian fakna leh thil tih theihna chu kan chakna a ni ti a. Chuvang chuan kan ka atang hian Pathian fakna hi chhuak fo selang chuan Pathian thil tih theihna hi kan nunah hian tam leh zualin miten an lo hmu dawn a ni. Kan nunna hian Lalpa chu a chhuang a, khawvelah hian chhuan tur tam tak a awm. Lehkha thiamna te, sum leh pai leh ropuina tam tak te awm, mahse leh nge kan chhuan tur chu ka nunna hian Lalpa chu a chhuang a, ka nunna hian Krista chu a chhuang a, sorry, ka nunna hian Thlarau Thianghlim chu a chhuang a, ka nunna hian Lalpa chu a chhuang a, thuhnuai rawlhte chuan chu chu an hriang a, an lawm ang. Thuhnuai rawlhte chuan Thinlunga thuhnuai rawlh te chuan sual ni inhria fel lo ni inhria tling lo ni a inhria awm te chuan chu thuhnuai rawlhna thlarau malsawmna leh inngaihtlawmna nen chuan Pathian an pan ang a, chu malsawmna chu an dawng dawn a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Aw Lalpa chu min fakpui ula, a hming chu i chawi mawi tlang ang u. Lalpa chu fak turin inbuatsaih ang. Lalpa chu fak turin inbuatsaih ang. Ni 13. Ni 13 March inrinni tlai lamah khan zanah khan Hillsong Church, Sydney-a tunlai khawvela kohhran nung ber pawl nia an sawi Hillsong Church tlawhna kan nei a. Kan inkhawm a, Pastor in thu a sawi a, inkhawm chu A nuam em em mai, a hlimawm a, a nuam a, Pathian fakna leh Pathian thil tih theihna ropui tak mai chu helai Bible chang kan hmu ang, Aw Lalpa chu min fakpui ula, chu inkhawmna nung tak mai, music tang ut mai chu Pathian fakna leh thil tih theihna, Pathian kha a fak loh thei lo a ni. Kan inkhawmna te a nung em? Kan kohhran te kan kawr te a hrisel tha em? Kan naupang Sunday school te a hrisel tha em? Kan inngaihtuah chian thain ka hria. Aw Lalpa chu mi fakpui ula, chu Hillsong Church, Sydney-a kohhranah kan va inkhawmnaah chuan Lalpa kha a fak loh thei loh a ni. Chuvang chuan kan kohhran programme-ah te hian mite hian Pathian fak hi an chak ve em? Chuvang chuan insiam that tur kan nei mai thei a ni. Chuvang chuan Pathian fak turin Kohhran rawngbawlnaah pawh kan zai hruaitute, kan worship hruaitute pawh chawlhni zing dar kua leh chanve dar a rik chuan Pathian fakin biakinn kha Pathian chawimawi leh thil tih theihna nen a lo riin chu inthawina a rawma chu Pathian fakna nen a awm phawt chuan engah nge kan biakinn te hi a ruah ang. Chuvang chuan kan inkhawmna te, kan worship Hrim hrim te pawh Pathian Thlarau Thiang hlim thil tih theihna, Lalpa fak theihna tura ruahman hi a pawimawh em em a ni tih hi tun hnai ka thil hmuh chhuah thar a ni. Aw Lalpa chu mi fak pui ula, a hming chu i chawi mawi tlang ang u, Lal Isua hming chu i chawi mawi tlang ang, Sipai hote Lalpa hming chu i chawi mawi tlang ang, Thlarau Thianghlim chu i chawi mawi tlang ang u, Lalpa chu ka zawng a, sorry. Ani chuan min chhang ta a, In thinlung leh in rilru leh in thlarau zawng zawng min zawn hunah min hmu ang, a ti chauh. Jeremia bung 24 chang 13 ah khan, Chuvang chuan kan thinlung leh kan rilru leh kan ngaihtuahna zawng zawnga Lalpa hi kan zawng a nih chuan, Lalpa aw hi kan ngaithla a nih chuan kan hnenah hian tlachham ve ngai lo. An tlachham lawng ti thintu Pathiana chu rawn lar. Thupawn bungthum chang 19 leh chang 20 khan enge thahnem ngai la sim rawh. Bible-in vawinia hian thahnem ngai tura min tihna chu enge ni? Sim nun hi a ni. Chutiang thahnem ngaihna sim nunah chuan Thlarau Thianghlim chuan Isua a rawn hruai lut thin. Tu pawhin ka aw hria kawngka hawn chuan a hnenah ka lut anga, a hnenah zanriah ka ei anga, Ani pawh ka hnena mi a ei ve a ti. Chuvang chuanin tu pawhin eng mi pawh ni sela Lalpa aw hria Thlarau Thianghlim chu a thinlung chungah lut tura sawm duh nih chuan chu Thlarau Thianghlim chuan Isua a rawn luhpui ang. Chu Lal Isua Krista chuan i nun chu a ti danglam ang. Chu Thlarau Thianghlim chuan a chhung khat leh ang che. Chu Thlarau Thianghlim chuan a hruai leh dawn che. Chu Thlarau Thianghlim chuan a awmpui leh dawn che a, chu Thlarau Thianghlim chuan i lungngaihna leh i mang anna atang khan a chhan chhuak dawn che a, a siam thar leh dawn che a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu ka zung a tin a nih chuan min chhang ka hlauh zawng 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 lakah chuan min chhan him ta. Hlo nei nun kan ni. Mahse chung zawng zawng kan hlauhna, sum tlakchhamna te, hriselna tlakchhamna te, eitur tlakchhamna tinrengah te chuan Lalpa chuan a hun dik takah 99 degree ah hian min rawn chhan chhuak thin. Nang leh kei chu za a 60 bawr vel kawh chu kan buai mai thin. Kan buai mai thin mahse nge ni? Ani chuan kan mang anna zawng zawng lakah min chhan him ang. Matthai bu ruk chang 33 lah khan engtin nge kan hmuh? A ram leh fel a zawng hmasa ula a pak zawng ka pek belh chang chu Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan a ram leh a felna kan zawng a nih chuan a pak zawng chu Lalpa hian min pe dawn a ni tih hi a puang chhuak a ni. Jeremia bungkhat chang 12 khan, I hmu fu hle mai, ka thu a che turin ka inral ring reng a ni. Van Pathian, kan Pathian ropui tak hi he a thu a chet hi a duh a, a thu a che turin a inral ring reng a ni. A thuin amah chu chibai ka buk tur a ni. A thu hmangin a inah chun ka kal ang, a thu hmangin ka lam ang, thlarau leh tih tak chuan thlan tla zawi zawiin Maw thlan ta zawi zawiin chau hnepin Pathian te pawh hi lama fak tur kan ni, chawimawi tur kan ni. Amah an en a tin an lo eng ta. Krista hmel entu ten sual an hlau lo vang. Chuvang chuan Lal Isua Krista entu chu an hmel a lo eng a. Mother Teresa pawn Lal Isua Krista a en a, Vawinia hian. A hmel chu tienin a awm thin a ni. Aman en a tin an lo eng ta a, an hmel chu engtikah mah zak lovang, zak thin kan ni. Vawinia chutiang Krista en tlat, a sum tlak cham lai, a hrisel loh lai, a tluan loh lai, miten an hmuhsit a, an tem a, an hmuhsit a, chhian a tin reng a tura thang an kam a, a awh mek lai pawhin amah Isua Krista en chuan a zak lovang, a tlachham lovang, ama'n en a tin lo eng ta a, a hmel te chu engtikah A zak lovang engvang in Lalpa nen an inpawl. Pathian ta a nih avangin a zak lovang. Hlawhchham thin mahse a zak lovang. Amah nen a tin lo eng ta. Lal Isua Krista en hi engna a ni. Mi thlarau thi Lalpa a en tlat chuan a hmel chu tih danglam in lo awm. Mosia chuan Pathian en ni 40 leh zan 40 chu ngeiin a awm a, hmel chu a lo eng chhuak ta a. Israel mite chuan an em ngal, Khatiang taka Pathian entu rawngbâwl nun kha kei pawhin ka châk a ni. Chu chu vawinia hian Mosia hmaite pawh chu tih danglamin a lo awm ta a. Kha hmel danglam tlanga ngei pawh khan kan Lalpa Isua Krista pawh a Pa a en a, a hmel chang leh a taksa zawng zawng te chu A vai a tih var a malsawm awmin hmel danglamna tlang Pathian hmel ropui tak kan hmu a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan a en lo tur kan en hian kan thim thin. A en lo tur kan en hian kan tlu thin. A en lo tur kan en hian kan tlachham thin. Krista hmel entute chuan an tlachham lovang. Krista hmel entu chu an eng ang. Aw, an eng an sual sima Lalpa en tlat tu te chu an eng dawn a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Hallelujah! He mi rethei hi a vatin Lalpan chuan a hria a, a mangana zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta. Bartimae ngei pawh kha thlarau a rethei, tisa a rethei khan Lal Isua Krista kha a va Tunhun a eng thlarau thiangin thil nih theihna in i thinlungah sual nih inhriatna te, fel lo nih inhriatna te, tling lo nih inhriatna te a rawn hriattir mai a hriattir lai mek che hian khawngaih takin Lal Isua Krista chu au leh turin ka sawm che ni. Lal Isua Krista chu au turin ka sawm che ni. Bartimaia pawn Lal Isua au ding a, enge hmui duh? Khawvel en hmuh chak tam tak a awm a ni. Cheng khan Melbourne khawpui te, Sydney khawpui te Pathian khawngaihna a zar kan hmu a, a thlir kar mawi tak tak te, in ropui tak te, an kawng ropui tak te thiang hmuh tur tam tak a awm a ni. Chung zawng zawng ai chuan Lal Isua Krista hmuh hi a nuam zawk. Pathian chu fakin awm rawh se. Mit chu a tlai, mahsela Bartimaean engti nge? A nu leh pa, a u leh a nau farnu te, khawvel pangpar mawi leh building ropui zawng zawng aiin Isua hmuh a duh a. Lal Isua Krista kha a thil tih theihna nen Bartimae hnenah khan a inlar lo thei lo. Thil dang zawng aiin Isua hmuh chak rawh. Thil dang zawng aiin Isua en rawh. I nun a tlakchhamna nun kha a bo dawn a ni tih Pathian thuin min hrilh ve a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. A mangana zawng zawngah chuan chhan chhuak ta a, mangang thin, lungngai thin kan ni. A chhan chhuak ta. Amah ṭitu chu an vel a, Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a. Daniela chuan Pathian a ṭih a, sakei bang nei pukah pawh chuan vantirhkoh te lawm a, Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan Pathian amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm che a. Pathian vantirhkoh chuan amah ṭihtute chu a ṭanpui ṭhin. Thuthlung luiah te, thuthlung tharah tam takah Pathian vantirhkohte amah ṭihtute hnenah a rawn inlar kan chhiar kan hmu ṭhin. Nangmah leh keimah hnenah pawh hian a vantirhkohte hi Rawn inlar an chak a, thuruk chu min rawn hrilh chak a, amaherawh chu vawinia hian kan tih dan a hi, Pathian kan chibai buk dan a hi, Zara Bungli chang 23 ah Pathian chu thlarau a ni, amah chibai buktu chuan thlarau leh tih takzet in chibai an buk tur chutiang mi chu Lalpa in a zawng a, chutiang a thlarau leh tih takzet amah chibai buktu te hnenah chuan a vantirhkoh te chu thil tih theihna nen an inlar thin a, an venghim bawk thin. Aw Lalpa thatzia chu tem chhin teh reng u. Ama rin a ngat mi chu eng a thawlh ni? Lalpa thatzia hi i nuna Lalpa thatzia kha vawiin han tem chhin leh teh, han hre nun leh teh khawngaih takin i nuna Lalpan thil tih that zawng zawng che vang khan Lalpa chu i ngei pek ve thung. Ka nuna thel Lal Isua Krista thil tih that zawng zawng vang hian Lalpa chu i ngei ka pek ve thung ang. Pek tur ka nei a ni. Chuvangin, i nunah Lalpa thil tih theihna rawn lang tam tak te vang khan Lal Isua Krista hi pan dawn lo a ni. Jeremia bung thum cha 22 ah, Tih boral a ka awm lo i Lalpa zah ngai nan i lainat te ka ngai lo vain a thar zel thin tuk tinin rinawmna ropui e ti. Lalpa rinawmna hi tuk tinin a rinawmna hi kan hmu thin. Mahse tan kan rinawm lo fo thin. Heti chung pawh Lalpa'n min hmangaihna avangin Pathian chu i fak thin ang u. Aw Lalpa tha Jesu tem thin te reng amah rin a nghat mi chu eng a thawl e, amah Isua rin a nghat mi chuan eng a thawl e. Maw amah rin a ngat mi chu eng a thawl e? Mathaia bunga ah hian tam tak Mauno bih a chichiu tah hian he eng thawl a tlang ah hian eng thawl a tam tak Lal Isua Krista a rawn zin tir a ni. Chumi hma chuan Lal Isua Kristain a rawn zirtir hma chuan Psalm ah chuan amah Amah rinna nghat mite chu an eng a thawl e, Amah Isua rinna nghat mite chuan eng a thawl e tiin a lo zirtir tawh a ni. Chuvang chuan rinna kan inngahna tur hi Amah Lal Isua Krista, Thlarau Thianghlim Pa a ni. Aw mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih ro, heng Pathian hi ṭih ang u hmiang. A thisen thil dih theihna in min silfai tawh a, Amah chu i ṭih ang u. Amah hnenah I tlu lut ang u. Aw, a mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih ro. Lal Isua thisen avangin tih thianghlimin kan lo awm ta. Kan sualna chu Kraws-ah min lo phurhsak ta. Krista vuakna vual chuan tihdamin nang leh kei kan lo awm ta a ni. Amah ṭihtu tan chuan tlakchhamna reng reng awm si lo. Amah ṭihtu tan chu tlakchhamna reng reng awm si lo. Engvanga kan tlakchham thin? Engvanga rawngbawlna ka tlakchham thin? Engvanga sum leh pai te ka tlakchham thin? Engvanga thian tha te ka tlakchham thin? Engvangin nge tlakchham kan chhungkuan tam tak kan neih thin? Lalpa hi kan ṭih tawk lo ve. Hei ai hian Pathian ṭih la tlakchhamna ka nei lo. Rawngbawltute pawh hi rawngbawlna kan tlachham thin. Engvang nge Lalpa hi kan ṭih loh avangin? Sakei bang nei vanglai chu an tlachhamin an rilṭam ṭhin. Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Helai hian thuruk pahnih a awm a ni. Lalpa ṭihtu leh Lalpa zawngtute chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang tih kan hmu a. Sadraka te, Mesaka te, Abednego te pawh khan Pathian chu an ṭia, an zawng a, meipui aṭang khan kha thihna hmun aṭang khan promotion kaisanna an hmu a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Lalpa ṭihtu, Lalpa zawngtu te erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Sual sim chunga hawi kira thinlung inchhir ngawih ngawih a Pathian ṭih nawn leh tur leh Pathian zawng nasa turin, Tun hunah hian Lal Isua hmingin ka sawm che a ni. Kan thupui kha enge an tlachham lovang? Engtinge kan tlakchham lovang? Hei ai hian Pathian ṭih nasa ila, hei ai hian Pathian zawng nasa ila, sim chungin zawng nasa ila, Kan tlakchham thin zawng zawng atang hian kan tlachham dawn lo a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Lalpan a Thithianghlim kan chhiar leh kan sawi te, kan za tan mal min sawm rawh se, i tawngtai ang. Lalpa, i khawngaihna leh hmangaihna dawm tak min hmuh tir avangin lawmthu kan hrilh che a. I khawngaihna te, hmangaihna te, saia te, ngilneihna duhawm tak Lalpa min hmuh tir avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Tun hunah hian Lalpa kan hnenah inpuan avangin kan lawm a, i thu thianghlim kan chhiar chhuah te, kan sawi te kha Lalpa Thlarauah nang min tih nun sak la mal min sawm dawn avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Ka unau duh tak, ka farnu duh tak, naupang te, thalai te, pi leh pu te, ngaithlatu zawng zawng te, sual te sima hawi kira hnungtawlna atanga Lal Isua Krista chu Lal atana chhandamtu atana nei duh kan awm em? Tlakchham tam tak nei Lal Isuan a ko che. Ka sual simin Lal Isua Krista Lal atan chhandamtu tan ka nei ta. Ka hnungtawlna atangin Lal Isua Krista ka pan leh ta. Lalpa min lo ngaidam ang che tih kan awm em? Kan awmna atang khan ban lo phar turin ka sawm che a ni. I awmna atang khan lo ding chhuak turin Lal Isua min ka sawm che a ni. Hallelujah! Hallelujah! Ban lo phar rawh, lo ding chhuak rawh. Hallelujah! Hallelujah! Pathian chu fakin awm rawh se. Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Thlarau lama nasa taka Lalpa nangin hnai thawh ai thil tih theihna nena inphun avangin kan lawm e. Ngaithlatute zingah tisa harsatna nei, manganna nei engemaw zat kan awm a ni. Tunah hian taksa na atan kan tawngtai leh dawn a ni. Lalpa, tunah hian taksa na atan ngaithlatute zingah Mi engemaw zat dam lo an awm a, an aiawhin Lalpa kan rawn ding a, Ka thu a che turin ka inralring reng a ni tih Lalpa min hriat tir a. Isai bung 53 na chang lina leh changana a vuangna vual te leh Lalpa lungngaihna leh Lalpa mangana tam tak kan tawrh tur te min tawrh sak avang kan damna thu te min puan chhuah sak avai lawmthu kan hrilh che a. Marka bung 16 chang 18 damlo chunga kut innghat anga In ṭawngṭaing a an dam zel Lalpa rinna in tuna in dam lo zawng zawng te thu ngaithlatu te, tisa dam lo te Lal Isua Krista hming kut kan nghat a, i vuakna vual te Lalpa i tihdam avangin Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Ropuina leh chawimawina zawng zawng nangmah ta ni se, an nana zawng zawng ka hmuh ka tidam a ni tih Jeremia bung 33 cha rukah Lalpa I puan chhuah sak avangin he thu hmang hian chibai kan rawn buk che a, i thunung leh thil nih then chu Nazareth Isua hmingin tunah hian Lalpa han thlen tir nghal ang che. Hnai thaw vai lawmthu ka hrilh che a ni. Ka unau duh tak, ka farnu duh tak tunah khan Lal Isua Krista vungna vual ah chuan tihdam in i awm ta. Pathian hnena lawmthu sawi ang che. Rinna in rawn pen chhuak ang che. Rinna in rawn pen chhuak ang che. Hallelujah Lalpa thil ropui tak i tih avai lawmthu kan hrilh che a ni. Tunah hian Lalpa hna zawng mek tan kan tawngtai sak a, Lalpa zirlai zir mek te exam mek tan kan tawngtai sak a, Lalpa sumdawnna tla chhe mek tan kan tawngtai sak a, Lal Isua hminga sumdawnna leh eizawnna tla chhe mek te rethei tura hmela pain kut a hnaih zawng zawng te Lal Isua hmingin Kan mal kan sawm a tunah hian an eizawnna leh an sumdawnna leh thil tam tak a senana tih chhiat mek te Lal Isua hming mal kan sawm a, Lal Isua hming hnena thu kan puan sak a, Lalpa mak takin nangin i kai har a, mal i sawm leh tak avei lawmthu kan hrilh che a. Tin Lalpa an lehkha zirna te pawh Lal Isua hmingin mal kan sawm a, an nupa inkar a buai tur mek pawh Lal Isua hmingin kan suih khawm a, nangin an hnenah thil mak i tih vain lawmthu kan hrilh che a ni. Ropuina leh chawimawina zawng zawng nangmah ta ni se, an tlachham lovang Lalpa min ti. Lalpa vawinia hian nangmah chu hei ai nasa a Ṭih a, Lalpa nangmah chu zawng turin ngaithlatute zawng zawng hnenah inlar nawn leh la, an hnenah thil mak ti ang che. An hnena inlar tak avang leh mal i sawm avangin ka lawm a, Lalpa mal i sawm chu mal ka sawm ang a, anchhia i lawh chu anchhia ka lawng i ti. Ngaithlatute tisa leh thlarau chan chu an ngaihna apiang a, Lal Isua hmingin mal kan sawm a. Lal Isua Kraws kal tlangin mal kan sawm a, Lal Isua thisen kal tlangin mal kan sawm a ni. Isua hmingin lawmthu kan rawn sawi e. Amen. Amen.